ti chuan le han eu chu long ho chena omna lampanga chun angun ham nen chun apheya level 4 le level 5 strength hi a in thlau em awagin long ho chena hi awan nei view ti ani lo chuan chakna chance si atlem hlea han eu chun an tan tak tak main chance pein in hnuk dok turin atia pon lampanga tanga lo en tu ti ho po chuan mani lu zorna mai mai ni tin long ho chena chu ahan lo ti to hle a ma se long ho chena ve thung ero a opponent te beichin mi lawat lom chu amazing ilovin tlom chu alo tum bek lo na samaya ti chuan han eu chuan long ho chena chu zoi muangin akal hnai zela ho chena chuan han eu chevel chu uluk takin alo en a teacher i huwa po a mela tang chun azam ve dewani ti chu a hriat hlea lizin chuan tuna anin beina tura hian long ho chena hi a chak theingem alo tia teacher i huwa chuan an level a in thlau ema chak a har savia wang atia ti chuan le number 4 han eu chu chak tak main ho chena omna lampanga chun atlan pheita ho chena bulchu wa thlegin anin bei hal ta mop mopa an han in bei tak tak chu long ho chena chuan an helo ang reng hle a an ngun ham le silte chu a trek ta choi mai ni tuna hian han eu hian a taksa hi liquid energy in atom choka kan soi to ang khan liquid energy hi level 5 chin hawina an man thei ania he liquid energy hian han eu strength a speed engkim mai chu nasatakin abdora long ho chena chuan attack na hun rem chang po chu nei ve lovin theilovin alo in dang ve tok zela atan chakna chance om tur anga alo riruk chu an tak sapum puya liquid energy an man chu hian energy a he ema alo attack na apiang chulo dang zelin a energy a zo huna an din hun chu thlak dang lam thei a be se ni ti chuan han ewin long ho chena ai tek chuan ho chena chuan spiritual light protection alo manga ma se chu tiang a in dan na vel mai mai te chu han ew chuan alo ngai poimo te chiam lo he spiritual light protection ahman hi a masterin spiritual bracelet a pek kha ania ni khata vai thum activate thein minute khat zel adaya an game chu array tultula long ho chena chanpo a chetul mai han ew chuan sil chunga obin ka energy a zo hun ing ha ka ni mo chu tiang bai sei su ti pain ho chena omna lampang chu apan le a sil ta dar rualin long ho chena chuan light cutting source alo manga ma se han eu chuan holy light silt lo mangin long ho chena chu anung lampanga chuan na tak main a invertador maya i huwa po chuan an strength an speed and kim mai a in thlawa wakin ho chena chan chiat je po chu a hre chiang hle 非常期待和你交手的那一天一路赢 announcer lo login long ho chena he na chun topi du toim alo tia long ho chena chuan kala bezel don alo ti han iu chuan engtika ma min he thei ngai don chung lo lulul vak du su ti pain ang hun ha ma chuan liquid energy chu mun khata chuan asor khoma lo en dik tu po chuan long ho chena chu han du tok ve to mai setin alu athinga alo in thir film hal chuti light chun han eu chuan gravity light alo mang tha thot mai long ho chena chu achunga chun atal boina samai kan huangin long ho chena chu bom chung ang taka atanga light wagin gravity chu anasa leya ataksa po chu ati chelhei thei to lovani he gravity of light hi inheritance secret technique ania han iu hi a background minaran ani ari nam lo le ho chena chuan level 5 a be awagin a liquid energy ngorngora alo insorbinga arin lo le a be se lo deu alo man thutta ka chuan a chan chu a chiat bel na sa leya han iu chu long ho chena gravity of light manga aman be omna lampanga chuan
zoi buangin avakal phei zela lizin le I huwa te ngai po chu a thato lo khop mai long ho chen chuan a theyang angin han iu technique gravity of light atang chuan tal chu atuma ama ero chu ama ai level sangin amana guardian night technique mangin atal chok thei hau lo mai long ho chen chuan guardian night technique shield of thorn amanga ma se chu chuan omzia anei lo chiang hle a han iu la chuan long ho chen chu kal nai tial tialin gravity pressure chu atina tial tial boka ti chuan han iu chuan kalaka tang hian engti kong zok main ital chok thei don lo chu wang chuan itlom don nge tlom don lo alo tia long ho chen chuan atet laya apain guardian night le retribution night chungchang a hril level te chu ami thla a alo langa night temple oma night temple atanga chok ho hi night tin an soi thin ti chuan night hi category in hin ain thena retribution night le guardian night an ti ni ti chuan night temple atang hian guardian night le retribution night a rola practice hi an la om ngai lova a chan chu a rola practice tur chuan energy a he ema wagin an innate spiritual power somko chunglam angaya minarani na lo zir kop verungot te an tumani chuan a pan hin mantlak si lovin a chuak theini kan soita kang khan guardian night hi defensive ni in retribution night hi offensive ania guardian night in defense lampang a focus bi kan tia wang khan an technique te hi defense lampang vek ani kherbik lovati long ho chen chu apain tun ma in dual night hi an lo lo ngai lova nang chu idang lama a ruala I practice kop thei karinga ama ero chu I kal chuna a retribution night ini na hi I thup tlat turani ati lai te chu a hre chuaka chu ti lai chun han iu point long ho chen a bul chu awa thleng to a ho chen a chun a bracelet mangin shield light protection chu a mang lia han iu chuan long ho chen a sil chu vai khat veya a sa chiat sakle ta vek mai ka chak lo jok mai don nge dual night kan nei hi ka tilang don ti chungai tuin long ho chen a ril ru chu a boi map map hle ti chuan han iwin long ho chen a sa tuma a han vei le chuan angun ham chu anhung lampanga chun aloin vor chuaka ti chuan long ho chen a chu gravity of light atang chuan retribution night technique ascension formation mangin alo tal chuak availam panga aken thin a silt chu dain silt aya ngun ham pakhat arulak chu bela ho chana chuan cross class magin han eu chu ai teka chumi zuwa chun achung lampanga chun zong ka gin lightning thorn mangzuin han eu chu ai tek chun zom han eu point black desert lo magin ho chana rana level te chu alo thiam deu tamup mai ka black desert hi guardian night saklia ve main thia thai ani lo aloti long ho chana chuan retribution night technique sunrise cut magin han iu tlan na lampanga chuan a thota fok maya alo en tu te baka ati charngei po chuan mak chu ati hleni chutakara retribution night technique retribution night level 5 chinina zir amphal demon le mel mate bainana an man thin chak mai holy source alo mang chuta alo en tu night ho baka achung lama mi alal chin ho po chu an lo ding hal night then khat chuan hrethiam lo hle in achang in guardian night technique amanga achang le retribution night guardian night nge retribution night ani le an lo ti an leader chuan guardian night le retribution night ani kop thu soin dual night ani ti an huthiam ta hlom long ho chinin retribution night technique holy source manga ai technu chuan asil baka amai kortipo chu adar hal ta chuaya chuta han iu chuan angun ham chu lak tuwin angun ham omna lampanga chuan chaktakin avatlan phei ma se ho chena chuan
aduta a chet le dan tur zong zong tin lo chut filvek manin level 5 han eu chu a hne ta ni long ho china a chak tian pon chuan alo en tu lam thom po a tha dup dup khop mai 难道他是韩老家人？怎么是他？ chu tian hena a chan hu chuan ho chena chu kalmai atuma han eu chuan ho chena chu alo auding ila chak ngot lo ka bis la chukin ka armor po kala inver velo alo tia a thin chu arim na changang mai an level ngai tuin lo ngai ne blu tuk lo selam chuan han eu hi chak ngai ngai turani ama ero chu a ngai nep na chu long ho chena chuan a hun taka chak puinan alo mang ta ni a thin rim chuan announcer lo dang tu po chu anam deu soka chuta holy night leader han chen lo digin ngoi makro iwa zam lo ve alo tia chuta holy night leader chuan han iu chu night 10 rules azot ngal han iu chu angoi renga wagin holy night leader chuan midang ho chu zotin night 10 rules khamin har thil theu atia chu tianga a thian ten an cham rol dul dul lai chuan han eu chungoi rengin alo kun heta tanga lo langta chu nai thau hi anin kai hroi dan le an ro rel dan velte hi amu malin anghet ti a hriat hle holy night leader han chen chuan kan dan somte ishia ma se pakhat ma i zom le thung si lawa kum som ni itlin ma in level 5 fikai dera chu wang chon mi talented takini ti kan thria ama ero chu helai hmuna hian mi talented satlia le cultivation sang satlia rungot kan dulova khoi hmuna po obin eng thil po ti ula night spirit nei tu te ni kan du ni nang chu i talented ta ama ero chu imi ziale inung chang night ne na in kal thlatani tin night temple atagin no chu atuma chu thu a hre chuan han eu po chu aming phok na sa khera mai 圣骑师长大人 anin no chu chuanin dam chunga ril runat baka mi tam takin an mu kholo pha thina long ho chena chuan a hremna chu ana deu mama tin han eu chu ngai dam adil saka chutia ati chuan han eu chu thinrim zole ta sawin i khongai na kha ka ngai love ti pain chuat chu an hek rita dura holy night leader han chen chuan dil sak angai to love thu thluk na ka siam to tin aming chu a thai chet sak ta thau thowa ti chuan holy night leader han chen chuan number 97 long ho chena chu a performance a that em awangin next betila til ngai lovin final alu thu alo soi night test ground pon lampang lo lang vele thugin holy night leader han chen chuan long ho chena chu ati ti puya eng thu nge an soyang le tin lizin le teacher i huate chuan an hre chak hlea leader han chen le long ho chena te an lo phei chuan lizin le teacher i huate po an lo chok ve khal chibai anin bok nu chuan leader han chen chuan teacher i hua chu zirlai naw pang inei thakop mai atia ti chuan an ne pathum chu akal san ta ni holy night leader han chen akal nu chuan teacher i hua le lizin te chuan eng chungchang hi in soya tin an zot ngala long ho chena chuan holy night leader han chen khan han iu kha ka escort night ni turin atia aloti escort night kan ti hi guard night emo escort night tin an soi thina night nen night contract sign in chung an sign na te chu an night master an lo ni ta thina ni ti chuan chu an master chu khoi hmuna po min eng thil po ti sila anu na thapin aveng him zel turan hiya night master te tan an mani veng him tla tu le an mirin zober te an lo ni ta thin lizin chuan escort night tan chuan number 4 han iu kha du reng reng su a thina chin angengin alulul ve box sia alotia long ho china chuan lungai su nei ka tum lo hrim hrim mishing te dikna chanvo in rabe sak anga kangai aloti ti chuan chayarin magic well paradise a alo hak le ti hre chok thotin ti turpoi modeu ka nei atia atlan chuk hal ti chuan long ho china chuan magic well paradise su bathleng lein chayar point alo hak reng tua long ho chedan avakal nei chuan chayar chuan murderous aura chaktak mai chu ati chuaka anauti ho chuan
tun tum chu somi pana pangso a that don ani cheng lu tuk tin an lo phurna sa to mai chayar chuan kal hnai zelin long ho chena bul an hei chuan khoilai nge hliam tu ge tina che ati hal zung zunga 谁伤了你？怎么伤的？ long ho chena chuan ka ngai tu om lo ve ka thai ma se eng tin nge ka hliam nei te chu I hriat the alo ti a chayar chuan ka mi ta dela ma se ka ri hriat na te hi midang ho a in a thabi ka ni I thok da na trang diglo a om ani ti kha the thei lom alo ti a ho chena chuan D1 hunting group competition a ka tel via voin chu ka opponent tlemin a chak dewa ka in hliam ve dewa ni ma se ka thalu tu ka min ngai tu su ka chak heng he pok atia ti chuan long ho chena chuan chayar chu local ro ka thla ho le tong che tin a kuta chun a kaya in lampanin an kal le ta ni ho chena chuan kalpa chun chayar chu night ani ve thu te chu a hril pa boka chuan reilo te chugin chayar chen na chu an thleng le ta a chayar chuan long ho chen na chu va hom hala va ha chol to ro atia naktu ka kalong hak leng che ati don lai tak chuan long ho chen na chuan naktu ka hian match ka nei lova chu wang chuan kalong hak ma sa zo khong che atia chayar chuan tina salu tuk su nangma in di mang che atia long ho chen na chuan ka chak bela nangma ka ven him theinan che ka thok rimani hi alo ti a sei zor rol chun ama po chu a lai le nu hnuwa long ho chena a kal liam hnu chuan chayar chuan anau te pathum chu a kau chuaka zing lampanga night test ground chanchin lo chui ula tuge lo liam tu lo zong chu kang cheu chu ba ka chuan healing pills long ho chenan aruma thlen hmain aruma wada sakang cheu atia ti chuan asin lo in thlakin long ho chenan heta number 4 han eu alo langa holy night leader han chen chuan han eu chu anung changmoi lo taka wang chuan alo zil meka han eu hi holy night leader han chen tupa alo ni reng mai ma se anlan dan ang hian anin kar hi a thawak lo ti a hriat hle di apu han chen hian night thale zom tak ni tura adulain han eu hi a ngengin alulul emeba abikin apu hi millo lein kum eng mo sat lem ta anu le pa te thi sana apu hi apu vekani ni kha chu Yulong mountain rota demon eng mo sat lo chokin mishing lampang chu anor po anor da ang reng hle a an din hun a that lo jok chho zela wang chuan Yulong mountain rota chuan night eng mo sat tirlu an ngaya ti chuan han chen chuan Yulong mountain rota chuan afa pa le afa panupui chu har sa titak chungin atir chuak ta a 玉龙关，我命你即刻率军出发。绕我了，傻孩 heti hun lai vel hian han iu hi na pangte la ni in ti chuan van doi thlak takin anu le apa te chu Yulong mountain rota demon an va beina chuan anu na an chan pal ta hlawa chuta afa pa le anu pui Yulong mountain rota atira wang chuan han iu chuan apu hi a hota emema heti ang nung chang ngeng le lulul tak mai hi lo nei chawin phubalak nan D1 emperor tha chu athil tumlian ber ani bo han chen chuan atupa han eu chu thurthatin reng mai afa mol mola han eu heroin chung in zilna thu te chu angai thaning to hle han chen chuan poisa pein poisa khalain ka rolin i local don nge long ho chena escort night ini du zo du thlang ro atia ti chuan long ho chena escort night ini chuan kumngan huwa D1 hunting group competition aom le huna night tempula kalalut leng che atia han eu ero chuan chung gold coins te chu chung lampanga chun vor chhoin atidar ta veka ti chuan han eu chuan apu omna rum chu a chu santa a han eu a chuan hu chuan holy night leader han chen chuan long ho chena chanchin inziana chu a ena
Holy Knight leader han chin hian long ho chen a hi Knight Temple Master Jing Iwa fapa ani ti a hretua long ho chen a pa Jing Iu hi tuna retribution night om zinga hian a chak bera han chen hian long ho chenan apa Jing Iu hi alo la khum le chon a ring pok ani